ole ngai thatu te invain chibai leve kule mana hian ram hladak maya thingtlang kho pakata chuan kut na thoka e jong chung kwa hi an oma an chung kwa chuan an te matlang ema an ei tur te an tho chwa ve thina tur chuan an the top choi in na an thoklang thina ni amai ro chu midang jong chu teima vek ma si an Naupang ber Tiddu chu a thatchhe maya dileng lengi na khuma chuan amureng mai thina midang jong ten na an thonai po chuan engma shilo ang mai in thlasung mi alovin amutlat mai thina ni ni khachu Tiddu chu nidang ang thau chuan khuma chuan amuvele mai maya anu chu apindana chuan lo lutin na tho tura dam thu te aron shila an na tho lai chu lo pui ve turin aron soma Tiddu chu lo tho du chuang lavin anu ne na chuan ninom lutuk na tho tur zoi reng mai ti ba chuan ain leta anu chu angai sak du le tammi alawa anu chu ana puan sin lai te chu a han hlim saka ma che chu ta bo chuan Tiddu chuan anu te na thok chu pui du chuang lavin thinrim takin ram hnuai lam apan san le ta zo kani ram hnuai thlen chuan thingkung hnuaya chuan thu in tu ma ti boy lo chuan am hil ta dar maya chu nuam ati ta riau maya a pheng long te chu ajang chuan a han tum vele boka tu ma how to le ti boy tu omlawa thamwang taka ram hnuaya mu chu nuam ati ta maya atu ka bo chuan akal le ta a pheng long alo tum mek la chuan putar pakhat alam pan lo kal hi a muta tlangwal nangma ang reng a pheng long tum thiam hi tu ma kala shangai lawani I pheng long tum ri khamoi ka ti ta ka zet ani aron ti Tiddu chuan kalom hle mai kapu helai muna mi tu ma min ti buai tu omlawa achanga muthila achanga pheng long han tum vel hi kanwam ti jong tak mai ani hetianga chung hian hela ram chunga mi house ber hi ni theila ka tingot mai ti in asoita putar chuan ma se tlangwal mi thatchhe tak ni jong chuan I du thu jam te ti lo ling the ngai don lawani na tai mataka thok thin tan lo chuan hausak dan kong om reng hle nem atita Tiddu chuan ma che kapu na tho chu ka pe lawalom na tho lam reng hi chu eng ma pe ka nei lawani alo ti chu putar chuan ole ka she thiame ma che chu tiang po chu ni se pheng long itum thiam he hi man chang kai tum jok mai ta che khopuya te kalla mi te ne na pheng long hi wa tum thin la ti chuan mi ten I pheng long tum thiam awang chuan poisa ten lo pe khom thin don che lom ti chuan chu mi mang chuan pipe se po I lei pokang pipe chu pheng long pa nga yang hian a ri moin a ring jok don boka hi rim takle ha taka tha tho chu I pe lawani po in he thiam thil pheng long tum mang hian poisa I thok chuak thei don ani ti ingkong a ko mota Tiddu chuan ma che engkinge pipe chu ka lei thianga poisa la engma ka nei si lawa alo ti putar chuan khopuya I pheng long hi kengin wakalla ko thler vela pheng long hi mi te ma tumla ti chuan rei lo te chungin pipes leina tur chu I tu nga nge ing ka ring ani alo ti le ta ti chuan Tiddu chuan chu putarin thurona pe kang chuan khopui lam chu apan ta ko thlera chuan pheng long chu a han tum ta amula chuan bom te le mai hi mi ten poisa an lo pe khom an da na tur dan chuan a hung ve boka a pheng long tum ri chu mo yan ti awang chuan rei lo te chungin mi tam tak mai chu amula chuan an local khoma abom dua bo chuan poisa chu an ron thak zela ani khat ni ala chuan pipes leina tur poisa chu atwa nga ta der mai ni ti chuan Tiddu chu bazara akala pipes chu avale ta ko thler lun lai taka chuan dingin pipes chu a han ham le ta pheng long ai ma bo chuan ari chu arina wang le amoya wang chuan mi te chu amma ai tam jok chu an lo pung khom le ta a chan chen chu alo dar zau je la
chung lai ram vela khosom ni lai mai chuan Tiddu chu an khaw pipe chu ham ve turin an som kwal ta sek mai ni Tiddu chanchin chu alo dar zau je la in ne na hmuna te function le program lian tham tak maya te chuan rimoi tum tur chuan mi te chuan an lo zoom je la Tiddu chuan poisa pu a khol ve nual tu ani poisa tam tak ani do wang chuan Tiddu chu hlim em tur ani la in duam na chuan ri ru chu aron luak khat je la a poisa tho chua te chuan loma hlim em tur ani la in duam na chuan ri ru chu alwa khat em awang chuan alum thei reng lawa aya tam nei bel le je chak chuan ri ru chu ati shom chin hle ni tuna chuan poisa ringo tina ri ru lo lwa kha to wang chuan anu le pa le a unaw ti po chu ri lwa chuan an to lawa poisa tho chua bil dan tu ringo chu angai to a chu wangin anin lama po chuan a ho to ngai reng lawa anu le pa ten an ngai tur zia te le an ngai tu a to tur zia te chu angai tu a phak reng lawa ni ti chuan poisa tam jok a tho chua the dan tur chu angai tu a ta chara ni kha chu kho pakhata rimoi atum na chuan mi ten kungla ram hause em mai chanchin an soi chu alo she ve ta a kungla kho pui chu aro puin amoi em a chunga cheng mi pui te chu mi tu ma re thei po anum ve lawa kungla kho pui hausak na chu lal som nga in som khom te hausak na ai po in atam jok ni in mi te chuan an soi ani ti chuan poisa tam jok tho chua adu wang chuan Tiddu chu kungla khwa chuan kal turin ain bua sai ta a rimoi tum na man ruwa te le poisa a tho chua sa te po chu kengin kungla khwa pan tur chuan akal chuak ve ta a longchol huna chuan akala chuda chuan kungla khwa pan tur longlian em maya chuan ve chu atum ta a amai ro chu ama chu duam le uikom tak maya ani do wang chuan poisa nei reng ma che ticket po alai phal lawa longbu pakhat chuan a ticket chu alo di la ma che Tiddu chuan ticket le na anei zo lo thu alo shila longbu chuan Tiddu hne na chuan apoi ka ti hle mai ticket te lo chuan kungla lampanin ilokal ve thei don lawani alo ti a Tiddu chuan ma che kapu min khungai la min lu ti sha mai ro ke hi mi je thei tak mai kani a ticket le na tur chu poisa nei ni rang chuan kalai em ang alo ti ve le a chutia an lo in belai chu long na thok tu pakhat chuan lo mo in Tiddu-a rimoi tum lai alo mu ve do wang chuan Tiddu chu alo sia a long na thok tu mi dang ten an sia lo lai chuan Tiddu chu abula chuang kal turin alo huya Tiddu hne na chuan nang hi rimoi tum tu thiam tak kha ini nilom ni ti in azota Tiddu chuan o ni e kani lom alo ti a long na thok tu chuan o le a cha e rimoi itum na khan poisa dam tak I hlo chuak thin ti ka sia a ticket le na tur hi chu inei don ani ti po ka sia ni ma che chu ti chung po chuan ka ngai dam ma yang che longa hian rukin lo chuang vela zana khwa thim ve le longnung lama chon tuya izwang thladon nia ti chuan ke yin kapte hne na tui chunga tang chuan hnok chuak tur che in kalo ngien ve pokang kapte hne na chuan ticket le na tur poisa inei lo wanga longa I chuan ve phalsak inei lo thu te so yin chumi wang chuan ti thedang inei lo wanga tui chu chak taka hlewa long chu lo ve tamai inei thu te isoidon nia atita a Tiddu chu miduam le uikom tak mai ani wang chuan long na thok tu in ruwa man na mak le chalo tak mai achiam chu alo rem ti pui ve ta a ti chuan chupa chuan ama pindan bi ka chuan Tiddu chu shwai lutin midang ten an hu ve lo tur chuan alo thukuru ta ni zan alo ni ve le chuan Tiddu le chupa chu longpon lama chuan an kal chuak ta a ruwa man na an lo siam lok dun tuang chuan Tiddu chu tuya chuan azwang lu tabora
chu vele chuan lung na thok tu chu ring taka awin kan long nunga hian mi tui emo in tui hlewin min lo mek ani ma se alandan chuan a chau hmel to via wing ka sia tuya atla lek lek tu ni ti in midang hote chu a silta a captain po chuan athom chu lo she ve in rang takin long pathlar lama chuan lo kal chuak ve ngala chuti lai chuan Tiddu chuan aman chu lo vai lo lovin min pui ro u min pui sham ro u alo ti ve boka ti chuan captain chuan longan ha thok tu mi then khate chu thu be in tuipuya chuan shui khau le se em mai chu an thla khla a chu Tiddu chuan lo manin longa chuan an nuk chho ta ni long captain chuan Tiddu chu engtin nge helai mun hi lo thlen the ti in makti takin a han zo ta Tiddu chuan ticket ka nei lo wanga lunga ka chuan ve min phalsak lo wang khan ti the dang ka nei lo wangin long nunga khan tui hlewing ka lo zui ve da top mai chewani ma se tuna chuan ka chaw to lu tu ka leu zel theidin muna ka ding talawa min lo chan chuak lo ni ulang chuan tui pui thuk tak maya kapil to don ani ati a Tiddu thu sui a han sha chuan long captain le chulai muna ho zong te po chuan mak anti veka long captain chuan tuipuya hian dar ka riat lai kan thang to sin engtin nge chuti chung jong chuan tuipuya chuan ilo hleu char the chu ba ka min lo phak zel bok chi engtin nge ni the engpo ni che chulam chu da tha ila heti khopa ilo be na sata wang hian kungla khuthleng chuan kan lunga hian ilo chuang ve to don nia atita a lunga chuang ve tura phalna pe kanita ka wang chuan Tiddu chu alo lom hle ni ti chuan tuipuya ni ni zet mai an thang nuwa chuan kungla khopui ro pui mai chu an thleng ta a Tiddu chu hlim tak le phur in ko thlera chuan a han te kwal vela athil mu engkim mai chu makati in mu namati veka anin haute po chu aro puin amoi dang dai hle a an kong ka le an get vel te po chu rang ka chak manga che moi te ani a ko thler vela te chuan mi te chuan sakor to la lir changkang tak tui kep lung tia che moi te chu an lo khal boka bazara dor ngak tu te po chu han en mai po chuan mi hausa tak an ni ti chu asia the bokani athil mu engkim mai chu Tiddu chuan mo namati in aphur boka helai muna hi chuan poisa tam ta ka hlo chuak the nge don ani hi ti in angai twa ro rawa chutia ko thlera kalvela chuan ama lo tok zong alo kal papa ni te thu soi chu alo sha futa a pakha jok chuan kungla khopuya hi chuan rimoi tum tu te a hin mi nwaya in hlofa mi asiam le mungbel vel ti fai tu te hian ale choma tamin an hlo nem zo kani ati a athusya chuan a benga ver ta hle maya a pipe se chu da cha in kungla khwa chuan mi hausa tak te ne na anei siam le an bungbel vel ti faya in hlo chu dil atum ta a ti chuan in ro pui le lian maya chuan avalut ve ta topa in nei tu pa ne na chuan in hlo na chu avadil ta ni chumi te chung kwa chuan chauka a na thok tu tur an mamo lai tak alo ni hlawa ti chuan Tiddu chu an lo chhor ta a thakhat a thotlin nuwa chuan in nei tu pa chuan a hlo tur chu a beta a kan mitlung taka hnai I tho wangin lomana tan hei zong hi ka pe che ni ti in a hena chuan a lo suya chu in nei tu pa in a thakhat lo ta na a pek chu a lo tam maya rimoi tumla ya kumkha chunga a tho chu a chuan tuna thakhat chunga a poisa tho chua chu a le chumla yin atam zo kani ma se poisa ani tam paule nei tam le zwala du na chu alo na satel tela duam na le ui kom na inari ro chu alwa khat ne a thom no thar le na poisa man ringot po chu a phal to lawa chu wang chuan a thom no hlui pop shep shup to te chu in belin a na tho na mun lam chu a pan le ta ni ni kha chu a na tho na ba chuan Tiddu an thom no hlui do tak mai
chep shup mai a ha chu alo mo a angai dan ani talawa Tiddu ne na chuan khatiang ang thum nu chedo tak mai kha inbel lo turing ka du che ni atharwa leila cha ang ani lo chuan kanina hian na thok turin kan ruai chunjom zel thei to lawang che hetia kanin chunga thum nu chedak tak mai inbela ilo kal renga ni te chuan mi ten hlo ka be thalawanga che an nga yanga ke ma hian dem ka hlo dai mai do na chin chuwang chuan hetiang thum nu chelutuk inbel chunga ilo kal hi ka du lawani ilo lakal lui chal do na ni chuan in na chang hian ban in nga lang alo ti tamaka an ta thona pa in alo tong khum dan chuan Tiddu ril ru chu atina em maya amma kha chuan an khwa le a chevela rimoi tumtu ani lai kha chuan mi te khan an ha thowang khan an fakin nasa takin an choi moi thing kha ani a tuna an ha thona pa in thamlo taka achong khum le adu anga ain che lawani chuan ban ngal ani tur thu a han choi te chuan aril ru chu atina hle ni aril ru shom em awang chuan in ti thoveng turin tuipui kam lama apanta a tuipui kama chuan thing thi in tuipui film kar maya chuan amale ma chu azukin ena chuti lai chuan tui chunga chuan limthla dang hi azuk movele taboka makati em awang chuan anung lam chu a han le hoi ngal wata anunga chuan ama a lo mu tu pheng long tum tura thuron betu putar kha alo ding reng maya chulai muna mu chu alo in be se lo em awang chuan makti taka ama chu lo en chung chuan nangmo alo ti he ho a putar chuan I dana jang khan min lo la siani ti ka she theye poisa I do na le sum ringut mai ya chil na hian ingai tuana changin min lo la no je bik lo chu ni me hle mai atita a Tiddu chuan tuna chuan he khupuya hian poisa tam ta ka thok chuak to a ma chi zana le choi mo ne ro kadong lawani ti in lungai takin putar ne na chuan a choita a putar chuan ani reng do na sin rimoi tum thiam le rimoi ngai na em mai inila in engwangin nge mi chauka a na thok tura in hlo tak dai si he hi adik lawalom mal som ini nai thiam thil chu poisa tam jok iduna wangin iban san tamai chu nia ani na taka chuan tuna ril runa takai chan po hi mi za le mi lom I hlo lo wang mai ni lawin idu amna wangin nangma le nangma in tina jokani atita a Tiddu chuan engtin nge ka ti ta kang ama po khan kong min ko mu to a tuna po hiang khongai takin ka kong tur min ko mu le ro alo ti fata putar chuan tun chuma ka ko mu tur che po hi ama mi ang thau khani e poisa idu na te idwam em na te hi da bola ama ang khan jimoi tum tu ni le ro ma che jimoi tuma wang chuan poisa tam tak lo chwa tum kher to lo la dai matak le eril ru jong chunga jimoi chu ituma ne chuan ilo man tur chu alokal thau do na ni ti in ashil ta a Tiddu chuan ma che hun rei ta kalo chul san to wangin jimoi tum chu ka thiam lu tuk to in ka ring lawani tuna chuan ka jimoi tum hi mi ten an lo langai thadu kherangin ti pu ka shibok si lawa alo ti a putar chuan enga tinge chu tiang te ni ngai tuwa talen ro pui tak mai in e lom claimin han practice tam le deula ama ang bok khan rimoi tum thiam tak in le nge yang ti in alo fuya ti chuan Tiddu chuan putarin a fuina mang te chuan ama chu in ti chak thar le in rimoi tum chu a han practice chale ta a kungla khuwa ko thler vela te chuan rimoi chu a han tum le tan ta a reivak lawa chuan khopum pui mai chuan a rimoi tum thiam ja chu an lo mel siat vele tan ta a muntin renga chuan rimoi tum tur chuan an chong kwa le ta ngal char chara an lal meu po chuan lo she ve in lal in chunga chuan Tiddu chu rimoi tum turin a chom ve ta a thiamati em awang chuan loman tam em mai chu alo pe bokani tuna chuan Tiddu chuan poisa le rangkachak alo nga ta em maya ma che ama chu midang lam tak lo ni to in adu am to mi alawa
chu ba ka angai tua ngai reng to lo anu le pa le a unau te chu angai tua in an mani ne na kir le chu atum ta a ti chuan kung la chuan longlian em mai a le ya chu alonga chuan a poisa ni zung te le rang ka chak te chu ada lu ta an kholam pan chuan longlian em mai chuan tuipuya chuan akal ta ni amai ro chu van doi thak tak mai in tuipui zau em maya anum la chuan thlipui na tak mai lo thokin thlipui chuan an long chu aron noi ta chiama thlipui chuan tifon na sa tak mai siam bukin tifon na sa tak ka ra chuan an long chuan na chu apil ta a aro zong te po chu tuipui munga chuan apil zau ta veka ma se vani thak tak mai in Tiddu-a ero chu eng tin emo tifon chuan vaw kama alen chuak ta hlavani Tiddu-a lo har chuat chuan vaw kama alo reng mai chu makati em maya reivak lawa chuan along chu tuipuya apilani ti chu ashe chuak le ngala apoisa te aro hlu zong te chu tuipuya chuan apil vekani ti shema se ama angkhan poisa ringot ngai tuami ani to lawa wang chuan chuan atilungai em chuang lem lawani ajila jam awang chuan eitur zungin ram hnuai lam chu apanta a ram hnuai mun pakhata chuan epulra tuihmel em mai lora sentuar mai chu awa hmufu ta hlawa epul chu alawa abula chuan khokher alo umboka khokher ra chu engemaza ta lo tel boka ti chuan baw kam lam chu apan le ta a tuipui kama thingkung hnuaya chuan thu in apple chu ahan ei ta a ma se chu ta chuan le thilmak deuh mai hi aron thleng ta a apple a ei hnu reivak lawa chuan ahnar chu aron thang sei ta vak maya ahnar chuan akep mor chu azuk si thei ta hian ani Tiddu chuan makati in ahlau thong em a engthil nge ka chunga hian lo thleng ta hi le hetiang hian nar sei tak mai nen hian kanun ka hmang don ta ti nem ni ang ti in angai to a alu aron hai em buka men po meng thape lo chuan abula thera chu ahan dap le ta a ma se khokher jok chu la fu in khokher chu ahan ei le ta a reivak lawa chuan thilmak tak mai dang hi lo thleng le in khokher ai awang chuan ahnar lo thang sei em mai chu apa ngai angin aron le ta hlawani he thera chu magic thera ani ngei don himule anna tho dan makhle mai engbo ni se riljam lovin min siama a thani mai poisa tam tak ne hi nun nuam le thlamuang taka omna ani rawani ti tuna chuan ka she tua chuba ka kanjelu na na le kanlung ngai na te po min hne min chok thelawani ti ka she to boka chuwang chuan tuipuya karang ka chakle poisa jong te pil to ma se shiom ti em na ka nei to lawani ma se ka pipe se ro kha chu ka uive khop mai tuna hian tum thei ni lang chuan lemin nuam ka ti deuh tur ati a chuti lai chuan a chung vela chuan chhum dum hi aron om tup pa chung ka ra chuan mi pakhat hi aron lang ta hlol maya Tiddu tuna chuan mihring te nuna thil poimo ber mai izir chhuata ka wangin kalom hle mai rang ka chak le poisa te hausak na te hi lemna le thlamwa na thlen tu ber ani lawani ti tuna chuan isha chhuato wangin tuipuya I rau hlu zong te pilvek to ma se ilunga em chuang lawani kha tiro ithil ton te wanga zirlai poimo tak mai zir chhuaka mitha jok iloni do wang hian ilo manatan I pipe chu kapele le don che ni tuna changa reivak lawa hian helai hmuna hian nangma lo chan chuak tu tur che mi an lo kal bokang chuan thil pakhati tir du che kaneya rivera lal rama lal le anupui fanau te an oma chulal chu mi chapau le invai vung tak mai ni in ama ain ngai hlu em a ama wa ka anupui fanau te chu an lal ram chunga chuan mi mel tha le moi ber lu ber anga ain nga ya alaram chunga cheng mi puite chu an mel that wang te le moi taka anin che wang jungu te chuan amana tanina akhung thina ni chutia ati chan chu alarama chuan amale anupui fanau te chu langsar ber che ti anu awang chuan medang mel thale moi tak anom chu arim tilawa
chu wang chuan chan mu mal pu nei lovin mi an thil ti chuan ni mia lawa te pu ashima tanina akhung zel mai ani heng apple ra te le khokher mang hian ama chu zirtir na iwa pedonia ti in Tiddu chu arun shilta a chu tiang thu Tiddu ne na asoi nuwa chuan boruwa ka chuan atham ral le ta ngalani ti chuan Tiddu chuan basket te pahni hi asiama pakhat zo ka chuan apple ra chu ada a pakhat zo ka chuan khokher chu ada boka ti chuan tuipui kama chuan loading in ama run shwai tu tur long local hun chu alo ngak ta a rewak lawa chuan long lian tak mai hi alam pan chuan alo kala abula chuan aron ding ta a ti chuan Tiddu chu long chunga chuan lutin rivera lalram lam chu apan ta ni rivera lalram thlen chuan Tiddu chuan a hmel le a pian mangvel te chu cheidang lamin apple umna basket jok chu akhaya lalin lam chu apan ta a lalin bulvela chuan te kwal velin apple ra thlum tui tak mai tui pai nim em mai shisel thatak mai kazwar ani lo le ro ule in shisel na turin lo le ro u ti in ring takin a out ta lo lawa a out thum chu la chung kwa te asiam tu jinga an ho tu ber chuan lo shia a lal chung kwa te e tur apple manga thil siam alo tum mek lai alo ni ve tho awang chuan Tiddu-a apple zor lai chu aron le sakta a Tiddu chuan apple man poisa chu alak nu in rang takin lal in bula tang chuan a thlen na mun lam chu apan zui ta ngalani ti chuan Tiddu chuan lal chung kwa te chunga chuan engthil nge thleng ti chu alo ngai ven rana ni rei lo ti ha chuan mi te chuan an lal chung kwa ten nat namak tak mai apple an e atanga an ve thu chu an sui ta nau nau hloma ni khat chu lal mitir sipai te chu ko thlera chuan an lo kala thil poimo tak mai an ron puang ta a lal chung kwa ten apple an ya wangin nat namak tak mai an ve a adidam theidam doi lo pe thei tu piak ne na chuan lal chuan lo manatan alaram jawe hi apidon ani ti in an ron soi ta a chu thu chu ti po chuan alo sheve a khokher ra te chu namdoi phuta chantirin chu bura ada a ama chu doctor angin ain che dang lam le boka ti chuan khokher phut chu keng chung chuan lal in lam chu apan le ta ni lal in get veng tu ne na chuan lal chung kwa ti tam damdoi tur karon ken sakani he damdoi phut hi an e ni chuan naktu jinga chuan an nar chu alo pa ngai le vek to don ani ti in a shelta a chu thu chu lan ne na chuan an sia tir ngala Tiddu chuan rang taka doctor chu lo shwai lut ngal tur shilin Tiddu damdoi ken chu lal le anupui fanau te chuan an e ta a Tiddu an alo soilo ka nge chuan chumi tu jinga an han thole chuan an nar te chu alo pa ngai le vek to ni alo intiam lok tu nge chuan lal chuan Tiddu ne na chuan lo man thatuk tak mai chu pek atum ta a Tiddu ne na chuan kan chung ko amin chan chwa ta ka wang hian kalom hle mai chu wang chuan kalo intiam tu nge yin lo man pek che ka du a kalaram za ve mai ba ka po thil dang po pek tel che ka du ni engthil nge du min han shil te atita a Tiddu chuan lal ber ilal rama mi pui te hi an moi em awang te thom no man tawle moi tak tak mai anin bel wang ringu te in chandang omlovin iman thina ni ti te kalo sia a chu tiang mi tani nai khung te chu chwa zalian tu ring ka du che ni alo ti a Tiddu chuan o ni e anti kalom lal chapau le ma ni ma chial tak mai kanya wangin chan mu mal tak po omlovin kalal rama mi pui te hi kalo shem mai thina ni ma che tu na chuan ka ti dik lo zia ka she chuak tu a chu wangin mitang ho te chu chwa tir turin ka sipai ho te thu kalo pe to reng ani kalal ramza ve ka pek tur che ba ka chuan thil dang du te la neem min han shil te i chunga kalom em awangin thil engpo min ti la pek che kain huam ve kani atile ta a Tiddu chuan lal ber ilaram chu ka mo la ve chu wang chuan ka du la ani
chumi aya chuan kan ina ka hona turin lunglian tok tak mai le ram ka le na tur poisa min pela atok mai ti in lalchu ashilta a lalchuan ole te reng mai eduang nge chuan ka ti sangton che nia alo ti a ti chuan lalchuan along lian chinga thaber mai chu ti du ne na chuan a pe a achunga chuan ranga chakle rohlu tam tak mai ti du an a hon tur chuan ada tir boka ti chuan ti du chu longlian tak maya chuan chuang lutin anin lampan chuan akalta ni tuntuma hi chuan kalkunga po buaina le har sanna antok dolawa ti du chuan hunrei taknuwa anule pale a unaw te chu him takin amule theita a anu chuan alo ngai chual ema lim takin alo kwa vungvunga ti du chuan apui sa hon te mang chuan ramzau mai an khwa chuan aleya chuda chuan inro puile lian tak mai chu an chung kwa an chena tur chuan asata bokani ti chuan ti du le a chung kwa chu chung ko hlim tak mai an launi ta a ti du chuan rimoi tum chu anwam ti ber ani ange chuan ala tum chun zom zel boka poisa hmunan nilovin mi te ta namal chomna ani thena turadan chuan kotlera te chuan rimoi ala tum reng thina ni rivira ramlalin poisa tamtok tak mai a hon tirawang khan ti du te chung kwa chu an hausa to ema ti du chuan an hausak na te chu an ma ni ta na an man chau chu adu bik lawa chuwang chuan an khu a me te thei jok le ama mo tu pia ne na chuan e tu te le rang ka chak te poisa te chu asim ve thin bokani ti du chuan hadam tak le hlim takin anon chu a mangta a thatchhe to ngai mi alawa adu am to ngai lo boka hausak na le poisa the ro puina te chu anran le theya ma che taimak na le thorim na rin omna te chu engma in ati cheve thelawani ti chu asha chiang to hle ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka choi le e thon thu ngai nom tak tak kan ngai thak thin te hi ngai thalia mai lavila azir tir tum thatak mai te hi zir chuak tu ni zia li tu mang u tuna chuan pathian thu thiang hlimi ilo ngai thlang u thu fing te bung som ni pani na chang khan na changa chang li na thleng hian kan chiarange sum tam tak a in ming tha thi thlan jok turani a tangka le rangka chak a in du sakna angai nat mi hausa le mi re the anom za a anwa ya chiam tu chu lalpa ani mi mang sha chuan thel thalau chu amu in abi ru thina mi mol ero chuan aton mai thina atwar pha thin in ngai tlom na le lalpa thi man chu sumte choi moi na te nun na te ni in ngai tlom na le lalpa thi man chu sumte choi moi na te nun na te ni mitin hi kan pian mang le kan mel te ain anglo ang bokin kan nuam ti zong le na po kan tho tui zong te ain anglawa ama ero chu eng na po thokila mi thatchhe ni hi aza thlaka zirlai kan ni ani chuan taimat takin kan le kha zirlai te zir thinila na thokmi chuan kan na tho te taimat takin thok bokila ti chuan rin le taimat taka kan thok ani chuan pathian ne na changin mal somna kan dong do na ni apoi mo ber chu lalpa thi le lalpa nei tu ni hi ani a khovela kanom chungin din mun inang lo tak tak te kan ni a then chu an hausa a then chu kan re theya ma che kan re theye mo kan hausa emo eng din huna phu dingila pathian tel lo chuan limna twan tling le hlamwan na tak tak anei theilawa chuwang chuan ni tin lalpa bel tlata le pathian thu hi apoi mo berani